He mu hi common buzzard a nih hi. Ahh a mizo hming chu muni buang tih te sikmu te pawh an han ti a thlasik ah Mizoram an rawn awm ve deuh thin a a fu a hawi vulh vulh mai. A hla deuh hlek a. Saw lam a hawi ta engemaw chan a nei a ni sai sawn maw dinner dinner tur. A melh mek te pawh a ni mahna. Silai hmang ve dang pawh i tel thau ten kam ve deuh tawh mahni thiamna an chu suzu pawh bum ta deuh a tawk ta hle. Thil a tak ngei a han hmuh hi nuam ve hran pah hrim hrim thinlung an ti hlim a. A bih uluk thei khawp mai eng emaw tak zawn chu a ni helai vel te hian eng emaw chaw tawh chin kha thlawk zuk a an che that mai eng emaw ni kha. Video in kan la tih hria se chu rawn in post ve deuh hlek tur a nia a hre der bawk si lo a. Pu Thawnga nen kan chang a an sikul atangin hei an anmahni in atangin saza kan chang a saza hi a pangchual lo lutuk a hun a vawng dik lo rawn kal tura kan tih hunah hian rawn kal duh lo va hei mu kan la tan mai a nih hi. Mawi ve vaw tak chu ni. Helai helai ngaizel ngaizel ngaw vel hi hei ka kal zing ta fu a ahh a biodiversity a hi ka rin aiin a lo hausa sava chi hrang hrang te pawh ka hmu hnem ta khawp mai a dawn tliang te bazar te Aw sava vang tawh deuh a ngaih pawh lungdup te pawh kha kan hmu a ehh a lo hlu riau mai kha saza saza awm tih te chu kan hre vek tawh a naupang te pawn an hmu a sava te chu an hre vek dawn lo va ehh sava vang tawh deuh deuh ho pawh ka hmu nual mai a a hlu khawp mai ehh humhalh tlak a lo la awm a ni helai. Ngaizel ngaw hi khawtlang hei kulikawn kulikawn local council area chhung ania an ni pawh hian he ngaw hlut zia hi hre thar se a tha in ka hria a umm ngaw satliah mai alo ni lo hei a kham chawi vel zawng zawng hi nungcha te tan hlu tak mai alo nia saza pawh tun thleng pawha alo la awm hi awm awm reng pawh alo ni tih te pawh min ngaihtuah tir rum rum a ni chuvang chuan a tha leh zual zawk a humhalh lai ram vel hi tul khawp mai tichuan ramsa dang dang pawh entir nan sakhi tih te sateh nau phei chu a awm nual ang ah eng eng emaw a hmani ah pawh umm va hluk nge ni eh thawk thla duai duai ka hmu a eh ka la ka hre chiang hman lo a chutiang che te pawh chu a lo la awm a ah tin vakul te chu dawn tliang kan tih te chung ang te pawh chu lo la awm vek a hei helai ngaw velah hian he kan hmuh chin a kham em avangin duangin kal theih pawh a ni lo va. He khung lai te kawr lui kawr kham lutuk a nia a thlang lam atang te pawhin ka thlir ka thlir a a lawn theihna lai awmah te chuan kan lawn chhin vel bawk a mahse har tak a ni mihring tan chuan umm chutiang chu a ni a chuvang chuanin ahh thil thar han reh leh na tur em em pawh a awm chuang lo a helai hmunah hian chuvang chuan a ni mala ram lo nei te pawh kan awm deuh fur tawhin ka ring a chung tan pawh chuanin nungcha te tana zuah sak ve hi chu a tha khawp mai tih te kha kan sawi kan tih tih mai mai duh a ni hei saza kan chang pah a kan chang chhuak lo na a ehh khang kha pawimawh tho in ka hria kan sawi tel mai mai a nih chu ehh mu kha kan hmu a mu lo pawh hi hmuh tur chu a awm nual a hei ram hrim hrim pawh hian thlir a nuam ve reng reng a khang te kha comment kan pe mai mai a nih chu kulikawn khawtlang hian kan van neih zia kan hriat te pawh a tha khawp mai tih te kha kan sawi tel dawn a ni.